chuan chu music video chung ta kha chuan ani ta min lo zo ta di ma te min lo zo ta eng tik nge ti kha ani ta a hun hi ka soi the lawa a hun hi soi har ve de me nia chen chu midang ne na thok khau kan nia mo ke ma chawin ani lawa wang hianin nga lel om tlan sanga ka van lom ve ro mingi mi sa thela in lo om to to e kan tet liu khan ron om china mo chuanin kan ron om china college veng khami electric veng college kalkong akhan ka pu hian ramania ta chuanin hei in chete khan ni chu ta chuanin hei thlam tia tak kha chei chat kan ron chei chave nok ka da ha kan ron la lut ve ni chu chan chu an office kan quarters te kha an la nei si lo mo na thia la khan kum thum vel chu kan om veang a nuam kha kan ti ve lu tuk mo na thia kan tet lai de chuanin na thia la khanin kan tal ve na sa lo man to ni memorial school ate khan ka lut china mo kum khat vel mo ni le ka lu khale kum khat ani lo chuan kum khat ani mai the ka lu ka yang vel chu ni o class 5 le class 6 ka lutin ka sha swal lo chuan thialan om chi na tian adika lom kan om chi na lom chu kum thum kum li kan tling lo me the kan om chi na chuan kan in ko ta thian sang dil te kha kan chiao mo chuan r te kan vul chi na broiler r kha alo chwa center khania chuan kanu te han an vul chi na hotel la te khan an pina sa thelo tu ka mo broiler r kha tiang lai ka chuan broiler r la lar tak ma ang kha he kanu u te han an cha chhuak china mizoram khan kha kan lo vul ve ui chan khata chang khan r hi e ka rap na salut tuk chin r man tu hian min ti chin ui ka na sa thelo tu ka min lima chenin r hi e ka ngei na lo tops ani r nung chu asa chu ka du raps thung a bom clad underscore do hi ni chin po kan ron hi to ro kan princess hi riak bova aria bolo hu za life hi du ang to khena tong theilo china mo in comments te ka char theilo china eng mon hi lo khoi kwal ve china chu wang chuan aria bo line ka up kan update lok cheu ni chu chuan chu lo chu enge on nostalgia night ka chu karon post to khan night kha tourism festival kha omdona hi travel fest omdona chu ni som ka zai ni tur khani som ania bili sang te ka van lom ve o in mu in do chan chu mi huna ta ka in mu thea kimi aizol club park a khan children's park chin khain shem khamia aidala lo judge lakat tia kalau be sei reng cha I comment tek kha ngai thla ka nuam chin mai cha o ka van lom ve nia judge ti a han thut to tu hi chan e ni ang tan chuan in hun te an ngai don han ngai to ringot po hian mo a chau om lo hei thil khatiang regular de wa thil in pek na tur ang chi hi mo ka tan chuan a chau om lo em ani maro mingi miss ihla phwa mangai wangin ti kha phwa a omem om ve ma se oi kan soi shi lawang chuan chu lo chu chuan fest chu ni ta a travel fest chu nia chuan chu lo chu waime conference waime chu wang chuan I lo kal le bokula shat hian oi a for kim chang deuh khan soi to lo la boring man chep chi te ngoro a kim chang lo hi chu a context si soi vek lo chuan a context zong zong hi soi vek lo chuan thil hi tun la ya chuan hei reels te an chau toy te ha an lo da china thil soi ni lo mo thil soi ang deuh ma se ni lo hi
so hi ol khatia ang zonga lan kha ol chin che thia me mi te tian thil toite te ang clips toite te an la hi an ni na ni mia lo ale an soi ni mia lo alak thei tur anga thil siam te mi tam han sin chin mo thil chalo nya kil kani achanga kani achanga ka inherit ve thil pakhat ka ti ke en ton kani ka pa un nui thil detail de hana soi chin ni chu asa detail de wa asoi hi acha achan chu thil reng reng kha kan she thia entina milo chong chai pu ro ti ringot ta ila tu po hi engti nge milo chong chai pu yang shem engti kan chong chai pui kan du da na kha kan shil angai ve katia chu kan du lo dan de ti kha milo chong chai pui ve thei ta ni chu mo chuang chan khang te kha eng po ni se chuan chu nia travel fest october ni som chuan ni som ni pa ni enge kha YMI conference nia chuan November a hian festival pakhata ka zai le ton boka chuta po chain ka in mu theyang mo chu tu na ka program lian ni pathum ka ron shil phut chani chu ka in mu thei na tur le in local thei chuan ka in mu theyang ti na